Pulan tluang aten u pathilton ziak tu puite ya tlaw tuna thala kan mu lo langa hi atong tu an pa jok ngei chu ni e ama sa in pulan tluang an phal tak maya anu pathilton min zia ti awangin anu pachunga lom thu ka soimol mole anu pathilton hi an soyangin kan soi chho mi anga kumsanga zakwa somkwa pasari kum chhovel khanitain ka hria hemi kum hian sial haune na kan inkar lal humram ngobula lo kan neya kan lo nei chu ram chang ani boka kan bule thlai te chu an tha hle mai hemi kum hian kan thenom khoveng te ai poin vai mim le fang ma don fo te chu kan thar ma zoka kan phang tokin kan thenom khowenga po kan thlai thar te chu kan sem dar ve nial bok ani ani kir thalo in her chuat chuan kan thlo ma zau ve boka kan thlo ma te chuan min chal dil boka kan tul ve hle mai kan arvul tlem te chu lo lama phurlutin kan nu pa chuan kan riak lut ve le ta roi maya heta kan nu pathil ton hiani tun thleng mai po a ril ruala riak ve reng thin chu tlai khat kan hlo thlo bang zan re rong bol hun alo ni chuan kan nu pa chuan thlam lam kan pana kan nu in ei rong bol zui nga la keiro kan wawa in bol turin ka kal thung kan lo waw si korbul ka thlen chuan no pang pakhat hian tui hok alo khop mal ka muta a ama to ka alo boi ve hle mai amai ro chu atu khum lam min chon ta wang chuan a mel chu ka humai theilo lam ni lam thum vel chawa kan in hlat to tia chuan le a ma ka mu chian e mai no pang ngei mai chu thole khata chuan abo ta dai mai lelam ka hoi hlan loka alo bo dai mai ani a amak hle ka mu chian em mai no pang chu lelam ka hoi zok hlanin thole khata chuan alo bo ta dai mai mak ka tiri ru khopa kariru te te chuan eng po chu ni la inu ma inu chi ani phot chuan kaman chenga no pang loma ka hondon khop mai che ka tiri ru a ka lau lem lo no pang ka mu na lai mun vel ka thlen chuan nu ma nu chiale chialo chu kanen kwal zung zunga oi amak lo tu ka thil mu chuan ka nui ati zari ruin mentil lawang reng hle mai bok chu da ka thil mu chu no pang ka mu na lai mun vela chuan ka no pang mu ne na in rem lo zet mai hian ka hniak lian le sei em mai chu lo om treu maya a ka hniak ka mu chuan zoi deuh sap chung hian hrep tak chuan eng mi nge moi ni te hrep chu le I pumurua te te reng nen I ke hniak chu lian phian le nga la mi hring pa ngai po ovani phiang sen su ka ti deuh sapa ka ke hniak mu chu ka ke chuan kan ra te china ka ke hniak chuan ka ke hniak mu chu a chan ve po tiat lo ka ke hniak thum om ang vel sei hi ani dai mai chu ti rual ro chuan ka ke hniak mu chuan ke tang reng reng anei lova a bul ma mat mai ani khuat chuan tlai lama pan zel awang chuan kan thil mu chu ani danga fial ya tan ti in ka kal san ta ngala kan vaw korsi tuipi a dir teu kan siama chuan ka in bual sok soka ka in bual zo chuan kan thlam lampan chuan ka hong chhole ta ngala kan thlam ka thlen chuan kan nu chuan makti mel dewa min lo mel ran chung hian inga tinge min au vak vaka karon chan le chela khan I ele du mang box si lova ati tamai makka ti ru le a ka oi chia box si lo I khresual ni lo mo I beng cherian yang ka ti lain kan nu chuan khresual su e a voi thum lai min kon na lom ati a kei chuan ram hnuai kan thian tha te ron len an tu ani chu ka han ti chuan kan nu ngai dan ani mel lo tuk chu ka nui azari ru khop mai kan nu chuan chaw yang o kan la tram to lu tuk I sakika sare po kha ka chuma ati a kei chuan eila ni mai lom awan tui don ve o ka ti a zan ria chu kan kil zui ta ngal sakhi sarep nen chuan puarel evin kan ei ta ni zan ria kham nu dewa chuan kan nu po thlam po na ha in buala chutia in bualai chuan thil hlo nei niom tak mai hian aron tre chuak ta tuar mai chu vele ka chempui hriam thaver vor nen pornama chuan ka tlan chuak ta ngala kan nu bula chuan eng thil ngei muwa
chu ti vaka vaka I tre tak chiam mai ka han ti chuan kan nu chuan o khur deuh dar darin khutilaya khuan thing nu ri hruah thawmang ka hria a ka zu khoi thlak chuan kan bu kung te che dot ka hmu a taksa chu avar deuh lam nin ka hria thing sei deuh hi kan lo mong bu hmun nama khuan hnuk thata vak mai la bu hmun khu che thaloi loi mai se chu tiang vel chuan yang ka hlau lu tuk ati khur deuh tadar dar mai ke chuan thinlim le lungoi lo tak chung hian eng po ni ro sek sek ka cheng rang hi chui dol ve ngei turani chutia ka nu pui thabara siam tu chu ka kap thu top chenga mun tina ka chandar ve kang che ti pa in ka ipte puya chuan ka chem pui hriam thaver vor le ka ol bun chu ka ak boka ka si det keng chung chuan kan lo mong lang chu ka pan thangal tapar par mai nakin dewa chuan kan lo mong sunlu kong bula sapu kwa chuan thilpa ngai lo ka hutatlat mai le ka si det ne na ka zuk pan hnai chu sapu kwa chuan saphai lo tleng lu zul lai hi ka zuk muta a ka thin rim chuan nang te hrep hi ni mo kan nu thabara siam tu chu ti pa chuan ka ul bun a lai chula thla in silai mu chu chun zom hal zatin saphai lian tak mai patling mal pui tiat lai tur chu kan kap rita dur maya ka saphai ka chuan ka silai mu adong chu nuama ti melo kher mai azal zui tarai rai maya ka ipte puya ka chem hlai tha hlep hlop tak mai le hriam thavir ver chula chuakin kan nu mangang taka siam tu chu ka fik tak mok maya mun le mun nga vel lai ka han chok nuwa chuan sapukwa chuan pailu zui ngalin le chu ka chem pui chuan ka chau khok lok loka ka vur zui ta ngalani ka vur zowa chuan kan thlam lam chu ka pan zui ta ngala hun le ni te lo in her hret zelin khuang choi thani te chu lo in her liam ruai ruaya samul pha thla chu phur mel tak chuan alo in her chuak ri ya bu morterun min chowin kum tluana thile thau pula kan tho ve trau kan in nga fa na kan bu te chu singalo hun chho ve le ta a bu seng tur chuan kan nu pa chuan kan riak lut le ta ngal kan rialu ni chuan kan nu chu ka sa dal thang kam na chuan a peilo chung ka hruai luya ka khor nema tan ka thang kam min en puya tan ka duani ka be sei a in ka thang kama chuan sawa ok chu an lo tamphian mai warit pathum le warung pani khat le wari ho pachal wari ho apachal pakhat chu an lo oka kan nu pa chuan kan wahlim tak em kan nu bula chuan hi pasal tha ni ti I hreloem ni pasal ta nei hi lo mem kan ti mai chu kan nu chu anuina sangang mai kan nu hlim taka nui lai ka mu hi chuan la si ti velte mai hian ka ri ruan lo phalo na samai hlim takin kan thlam pan chuan kan chhota hala ka sawa te chu kan puwa zui tamol mola warit pakhat chu chhum zui ngalin abak chu handi danga ya tan kan repok vai thang te ka kam le a kan nu chuan thlam thing tuat tur te alo fom khom ve bok tlani nem lama chuan kan nu pa in vaw lama chuan in bual turin kan kal zui ta ngala kan vaw lama tang chuan pating pakhat hi aron ku rui maya kan nu chuan no chonin an kuk let vera ya vaw lama tanga patling ron kuk chu aron kuk le meu chuan aron kuk nai sot kher mai kan nu in kuk han chon le atum lai tak chuan chon to lo te o kuri kan hriat hi mi hring pa ngai ni hau lo mai ka ti lai chuan vawlama tang chuan aron kuk chhun zom ta lui mai le kan nu chuan a hlau kher mai ke chuan hre chhun zom om ang po chuan ka om chhun zom talim lova kan in bua zo chuan kan thlam lam pan chuan kan hong chho zui ta ngal ba wa kan thlam kan han thleng chu le kan thlam chuwa chuan kan bung ro da that zong te chu an no in vom dar ni noi ta mai kan nu chuan a tunge muni don le o kan kal san don khan ka ti fai thla boxi a ti deuh sapa a hlau karina wang chuan mi fe hong lamin min fiam mai ni hi kan ti tharingota kan nu chuan a oi vak lo mel kher mai a om ve tho kan buana huna tang khan kan thlam hi alang thei deuh de ta mi fe hong thom kan re boxi lo mun nok te kan ti fel chun zom zo nuwa chuan zanria chu kan kil chun zom ta ngala kan zanria chu me in azir bok nen kan nu nen po chuan engdang don lovin kan eya
kan puar dun ngei mai zan ria choi kham thing puite kan in chhun zom lai chuan kan thlam lua khiang thing chu thole khata aron tluritarwa ro mai kan nu chuan thlaphan mel zet hian oi ka du theilo kan thlama del don ti pa chuan a teri ta chel chul mai kan nu chu akuta kain kan thlam lam thlaka chuan ka zuan thlak pui ta hala kan thlam bula tanga kan thlam lua khiang thing tluina kan thlama del tur lai chu ka si det chuan kan en chule tluk zai reng reng a rel lo ti hriat tak mai chuan a lo ding mar at maya ka then rim lu tuk chuan churam huai mai mai chu min va han ti boi vele ti pa chuan kan thlama ka silai chu la in kan ka puak dura chuta kan thlam kal hel pa kal kwal pa chuan ram huai mel che ho ka hlau ther te lo chewania in ngam chuan menon ma chhon ula mi pa le mi pa chu i lo in ma chhonila kan ti pia pia mai chu ram huai ho chuan min hlau ni mo chung lai vela thom ka hriat perpong hramri ne nam chuan are hian are duk mai ani atu khwa lo war chuan bu chu seng chhun zom halin kan thlam bul bor velami chu kan senga bu an thaboka seng atlo du ngei mai tlani ne marun ni a ni po chuan tlak zai rel deuh du tia chuan kan bu seng po kan ban san zui ve ta hala kan lo monga chuan kan nu pa in kan in bual duna kan in bual zo chuan kan nu zan riat chaw tur chhum tur chuan oi le nak tu zing cha chhum tur po om to reng reng hlei nem eng tin nge ni don atia nui deuh sun sun pa chuan kan dam ti hriat na ni chu chome ten a zir thin boka kan bu fai ken kan tla lo ani mo lom om lama ngai photang cho ka ai theilo ti reng ai chona lom ome ka lo ti ve a kan nu bula chuan zan re ai kham vele kholama meizia le kuwa lampa in bu fai chu ka han la lokanga nang mai ni lo om ngama ngem local vero hanti doni lang nai thok chaw sia i local ve pe ka ring si lo ka ti a kan nu po chuan rei lo la i thang chung te chu ke ma in ka lo om ve mai niang chu ma se rei lo la o ati a ole ka lo hole watang ti pa chuan ka in siama kholam pan chuan ka hota wanga kan nu ka ngai to ema wang chuan ka tlan deuh dor hi ani ber mai nakina chuan kho chung ka thleng ta a ka ti turang te chu ti sok sokin ramlam pan chuan ka kal le tanal la kan lo ka thleng trep tia chuan kan lo lut lang tang chuan kan thlam chu ka zuk thlir wanga mei cher keng chunga kan ram ek in pan lai hi ka zuk mu a mei cher chu akang sang si a kan nu chu a kan thlam bula arin khu ati kangang a kan arin la khu abang bu pol ani si a khu aro to bok nen ka teri lu niep pa mei cher ek te chu ati per chuaya kan arin chu ati kan pal ka lau kher mai ka tlan thador dora kan lo ka thleng don tia chuan kong chaka tang hian mai chemangang mel taka tre tur ri chu ka hreta mai chu vele chuan a thadon lo top mai kan nu khana hlau don sia ti pa chuan kan thlam lam pan chuan ka tlan thata a kan thlam ka zu thlen chuan kan nu chu kan mutna khum bula chuan khur deuh dar chung hian i nang mai ni lo ai ni lo nang mai ni lo min kal san ro khoi takin min kal san ro alo ti khur dar chuan ka laya tina kher mai ka kwa zui ngal chota keima kan ya lom i pasal kan hi ka ti ya mangai takin ka kwa ta vonga nakina chuan kan nu chu aron pa ngai ta deuh tia chuan thil thlen dan thil om zia chu ka zo ta wata kan nu chuan kamuzal chu ka chau deuh wang ani ma na ka lo mu hil zui ta ngal maya iron thlen ma lok khan nangma ni om tak hi aron luta pati enga ringot chuan a mela mu thei silo aron in thol sut suta ngoi reng hian amuzui ve ta ngal mai bok ngoi renga oma wang chuan biak chetuma imut na kan keu chu mi pa mel rap om lutuk tak mai sei em mai hi alo ni a min nui khum vaka ati tamaya ni chu chuta kan nu chuan kan ekin bula son mai cher king na phaida ya ati a keipoin kan nu soi ram ekin lampana mai cher keng chu ka pu ve khani a kan nu chu ka khoi le mai
ole tuntuma tan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak mengwar thak tak tak ron ti chua zel an do na i lo ngai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te le inu le pa i pi le pu te le i thian te thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha he number kan talana hian ron thon ve ro le